zana ni a note khuma chuan kan pahniin kan om duna mangai na par tlanin du tho takin kan info pa chuti mek lai chuan ka hriat lo lain chemte sei takhi alu hum reng chu ni in a chemte ken chuan min vi atum tamai ka van nei siamin min vit fu lo hlo kamang rama tang chuan ka har chiang ngei mai bum na mai kor episode 2 ziak 2 Jeff the Logridge khua po alo tlai rui to a mut ka mamo bokani ang kamurei ngei mai chutiang mangchia kamang ta fo mai chu hreom ka ti le a ka du akati top theila ani silo kan hun ton nen a in mil thup zel mai boxi kamang phan zel ani berin ka hria kalu ana deu bur maya khua alum bok nen in chung chu a uap chur bok inti har tumin ka thau chuaka ka mai te phi in kalu te ka ti huwa ka ngai tuana a no te pa thi na le akai hnoi thil ba ka leng meulo ka phone phorin whatsapp a ka lut ngala metil dai message thon tumin ka type nual to a ma se ka soidu soikim tur chuan type thui angai don lu tu ka hria ta wangin ka delete le veka phone call pa ngain ka beta jok voi thum vel aring man sawa hello aron ti ngal var I boyem ka ti chuan boivak love ka insu a ma se ka zo ni to mai aron ti a o ka jang khai wa mai chuan min ti ha dam song in ka hria englovania thil hril du che ka neya ka ti zoi de uraya nui hak pa in iron in la romantic ve deuh dona mi aron ti chuan ka nuia za ve hle ibula romantic dan vel zir ka duwa ka ti fiam ve hluta taktaka note pa thi nu hian thil mak tak ka tong na salu tuka ril ruput dan tur po ka thiam to lo ka oma ti nuam lo zo vek to ti in thil then dan zong zan lama thil mak tak kan ton dan te ka mang lama thleng ka mu dan te le ka chhun mu in mu mang ka nei dan te thil then dan zong chu kim chang takin ka hril veka pulian hrimate fapa malakha atir kha chuan ka ring deuh kha ania ma se voina note ruma hrui thi sen kai ka mule boxi khan karil ru ati boilu tuka engtia ti tur nge po ka hre thiam lo diktak chuan police ne na engkim hril ka du rualin ka thil ton le kamu mang zong te hi atak le thudik lo ni lo palta se kan kolonia omte hian eng angin nge min huang ti ka ngai tu ave tho boxi Matilda chutiang chu ka thil ton dan ani a engtin nge ka tiang ti in ka han rona avan mak em I hlau lo mi atile te a hlau em lo baka mintina zong le a hlau om zong in engtin ma ala om lova baka hetiang hi ka hlau ve lu tuk ngai lo ka ti vele metil dai chuan boy malak dan tur ka van hrethiam mai big lo asar hu lai ani a thilingai bel pal te po ani ve theya chu wangin an ma ni tongka nge atanga thil hriati nei ani lo chuan ngoi san ri la tha ka vanti a chan chu I soyang khan lo dik lo palta se I mual phona ana sadon lu tuka ati chuan adik ka ti khop mai nia apoi lovang hunin ala hril zelanga thil dik lo ti tu chu man chuain ala om nge yang ti ka ring englo ka ngai to lu tuk che hi ka message rual hian ron in thon ve mai ka du ka ti fiam thu a achilo ka chung ti an om ve vek boxia om falna hun kan nei chuang lowang keima zo karon in thonang khalama chuan ti boi tu kan nei ve don lova arem chang dai jok ma se fall oilo kan tianga I fall vai chuan ka khong na sangotang che ti in anui ta hara metil dai o ka hriata a hlimani ti ka hriat luka thil ha dam thlak hi a om chuangin ka hrelo dar kar chan ve chuang deuh kan in biak nu chuan kan da ve thei hrama khua po alo tlai rui to ni tlaturin zo khosang a chhun eng rui maya mizo upa in thal va ek char antiang hun khani in han hoi vel po in a ro rup vek maya khoilai mai po chu akang pal mayang ti hlau om khopani no te in a choi chho reng chu ka in thlashung ve dewa Eirong bol tumin ka chome nei ve ho te chu kan en kual le hlom dal le alu neutrala karil ru chuan hetiang me pha kan la om te hi chu lom tur kan ni
mui mer po ei phalo an tram tak le an tram bol an tram bai le an tram al thak chau me te po an om ve o masin mo ti in tui manglo zetin dal kan tur chu plate ta chuan ka bun chuaka silfai tu ma tui lei ka tum lai takin no te chuan min ron ko pa in kongka aron hong ri raka ehe erong boli tu melo khila ma kan bol kep che o ilo in thlasung nge ma ni chung chawa ei chu a hreom don sia min ron ei pui ram lo te chuan aron ti a dik tak chuan no te hi ka mu thatul tul mai min ngai zong se matil dai thak nan po ka mang du hiel o masin voin tai chu ka in bol ve to ang chu ka lo ti dewa lockdown lai ani nen cho me te hi awang si a ka ti hau tak lu tukang cheu ka lo ti let ve vat no te chuan mi ma kan khuwa har ve em a pushi ma tela tu ma an ron ei du si lo baka upui te nu pa khi zan in chu an ho ngai to do na umarin nu adam lova a thalu tuk lo bok nen ka hu phur zia mai chu a ron ei chho nge yang che ani lo chuan ibial nu ka soibam vekang ti ina nui var ka bial nu po i hrengo tami ka ti chuan shelo po ni ila ka soibam thiam thowang atile a ki ai deu sak bok chuti lai chuan karil ruwa thil dang da yalo lut no te hi apa ina boral san hlim chon mai alani a heti tak hian a thoveng theya a thi ni le aruang thak zan ba kha mu hre omina omlo kapa hi sun ve ta ila ni enge moza chu mu mal ka nei thei po ka ring lo hial mai ma se ani chu hei thoven mel tak le ril ru hre om mel po apudu mi lo chu ani hi thil enge mo in thup zong a om chiang ani hui ham engkim hi ka ngai belin thil ni lo hi ka me bel zo to ni in ka ria amak vung thin enge ngai tua ti ano te in min ron hok zeu ta ka chuan ka ngai tu na rama tangin ka har chuak zok mai nia o engmani love o kalo chawang ka ti ba nia ya a mel nur nangin uluk fe hian min la enjoya ka lai lek zo ka lo mole ani ka chho o ti pa in kong kalama pana ole ka ron chawang ti in kadal kan tum chu chuara ka hunga plate dangin ka chin thangal bok ei rong bol ngai lo chu a ha dam thak hle mai baka khita chuan me a thavele deuh don ti ka hre chiang sa a choi turamin ron som chu poi ka ti lo na sa in ka lom hle zo ka ni taka in chung pa thi na in min chi a hne talangin keima chanchin po kala soitam lo viawin ka hria ke hi riuben mal som ki makani a kum som thum panga lai chu ka ni ve to chung khat lai na le min ngam tlak deuh te phei chuan nupui nei turin min ti ve sek to a ma se he thua hi chuan thuro lum pakhat ka nei nupui nei tura min ti ho hian min chom sak don lova ka nupui ka chom tur ka en kol tur ani a chom ka hupur lo huna le chung ko din munin azir ve deuh huna ka nei ve mayang an du le an mani ta tur chu nei ve mai ro se ti hi ani kanu le pa te chu kan khuwa thingtlang lama an la oma kan u naw hi mi parwal ni in kan upalam pahni chu nupui nein an intang ve to a kan te ber pol som pahni zir lai ni in kan khuwa a om ke hi ka graduate nu khan sarkar na te po ka dil ve thina tunla ya chuan dil na le kha a pen tui hringa zia sak thei tu nei lo chuan thlina har em mai si sarkar na lama chuan ka beidong ta deuh mani kut koya eizon na dap mai a tha a hria in steel fabrication lama ka kalta daya kan lu chil nu chuan rin ain na alo tamphia na ol po kan nei mi ulo kabul tran na ala reilu tuk lo wangin hlok lu tuk ero chu ala ni lova ma se tholo point lo a om chuang lo ti in kan la be ngat mai zong ani hi kanu le pa te hi tarati a soitur la ni lo ma se kum upalam an ni ve to a narum thokatan chuan kalai na ta to kumdang anga lo nei po ka phal to lova karon cho mang cheu in lama narum thok lovin lo ha chol ve to ro in du le dai naya le puite lo nei mai ula ka ti a pathian zara ka panga dam phot chuan ka chung te chom chu ka hu phur lo na sa thil thra ti du tu chu chunglam hian mal som na ina vur ngei po ka ring han soi thui ze lila
kan ram hruai tu ten ke ni ang thalai rual min ti beidon dan ka ngai tu achang chuan ka thin arim hlur thei ram mi puite hian leirem kan rapang ti hi an hlau hlua re thei em in omse in thandona sem policy tok tarin kan in leting le thei mayang ti rilru an pu a kan ram eizon na pui ber agriculture sector a an sum da dan te ngai tu a phei chuan thingtlang mi kut na thok tu te an ru ngoi mai zong ani hi in thante ala omle che kanga mani omna party muthavek until ti thatle that lova te lova an policy le election manifesto anti hlo thlingem ti po ngai tu lova sahuai thingwon tlat vokpo ni se ka vote ang ti ho khan vote an thlak vele vek om si ho u thalai te u I har mol te ang u kan ram hi kan siam lo zongin mi beidong te om khom naram kan siam palange party sarkar ni lova mi pui sarkar tha adin theinan te kan rama ei rukna are theinan ti a mala theitu chu mi puite tho kan ni a chan chu mo in thlang ram kan ni a lal hi keimani siam chop ani tlat kan thlan lal te hian min za lo le min ngai chang hau lova ram chiat na tur thil an ti chuan kan pai ngam ve don lovem ni mi tha ram mangai tu tak tak ei ruk na do ngam mai ni lo ei ru ve ngai lo ram hruai tu tur ron pen chuak se mi puiten I support ang u hui ham helam soi hi chuan song solhot mang si lovin thinarim chunga keini mi in nuai lu mai te thu le hla zong khoya ma athok le niau lovange ma se hetia han in bun ruwa ve te po hi a thave reng renge hinrim na pai reng zong thil thalo a ring chuak thin ni po in zo khosang a chun phatame ulo choi hundon naya ka hriata wangin in chunglama chuan ka chhole ta a in chung ka lu chuan police uniform ha alo thureng mai no te nen chuan khun khan takin sitting room lama an ti ti a enge an soya englam hoi nge anin zo chu ka hre hau lo na a no te po in an ti ti a chuan aril ru a pehle ti ka zup mu thei ka in ngai tu a buai le ta dewa tun hi hunrem changa ni a ka thil ton te kha soi chu mai ka du rum hetiang anga hun tha hi ka nei to lo mayang ti po ka hlau ru deu ma se metil dai min thuron te chu ka ngai tu a chuak le a fin fiana tha engma ka nei si lo wangin ka mual pho pha mai mayang ti ka hlau ve si chu ba ka thil ven thon ngai ka nei ve chu malakha karin hlel berani a chu ka in lu nei tu te fapa ani tlat kapu na khadik lo ta se an thin rim hle dona ripui leng kara in lu tur zon a buai thlak don tlat chauka thutleng sei sitting room lam hnai thei ber tura chuan thut na karema no te le police party ti chu ka hriat phak tak mialin ti a thut hnai deu po kani ka be sei ru angin engma ka hre theilo chauka lama no pang ho an lo beng cheng ve bok nen an in biak na chu hriata har hle minute som panga ve lai tur an in kom nu chuan chauka lama an ron chuak chho ve ta ma chuan lo bia in kapu enge kan chanchin ni ta zel alo ti a police pa chuan polite tak hian nia hei a thei ang chu kan bo zui ve zela rin hlel tur om deuh te po thu kan zota eng po ni se ti sual pal te po hlau oma nangni lam po in thu thar in hriat chuan ron soi nga zel ula kan tho ho na a that po le mi sual hi kan dang bet ma theyang ati a mama vek chuan rin hlel deuh han hren zui tur po in la nei chuang lovani mo alo ti le a police chuan o nia a ol ai lo ve khop maya theitop kan chua ve reng ania eng po ni se ka kal photange atia pon lam chu apan zui ngal no te nen chuan kong ka thleng kan thla stepa pen nga vel a pen chho to ti chuan kapu khonga in I phone number min lo pe theyang engemo a ala tang kai takin katia o theye ti na soi ngal maya ngoi lok ro tin ka phone ka phor ve ngal chuti lai chuan no te chuan min mel room ria win ka hria police pa chuan a phone number chu a soya ka phone ka save zo nu chuan in mang tha in kan in vai liam ta ni kongka kan lut le tur chu no te chuan enga tan ngei ti a ati deuh khura ke chuan engemo ala tang kai takin ti ringotin ka chang cho kan ei zui ngala dal le alu ringot mi ai chuan choi po tui deuh
choi kham chuan no tei u puite chu hona hre ti hriat takin thanglam tuk vera chuan adak le vo thina hre omati hle ti a hmela le alandana a hriat reng mai mama chuan puite hre om ti ma ta che mi hring te chu kan la thi vek dona a then an kal ma dewa a then kan kal har dewa akal ma sa te hi an van nei jok mole ka pa po kanu ngai reng in hun a mang rei to a pathianin a hnena chol ha dam turin alata ani maya mi hring te chuan hun ti le ngai top chin kan nei chuang love nakina po helai te chu kan lakal san vek angai don thowa om hlen thei kan ni chuang hleinem chu wangin ril runwam takin wa ho ula ri te azia om deuh huna in mu khom na hun rem chang ala om mayang chu ta chuan a kim te po kan kim thei zo kang chu ati a puitia ero ata achuak ti hriat takina in se ru trewa engma soi velo ti chuan zandariat vela dc ya phalna an lak to sa mang chuan emergency case in an ho zui ta ani keipo chu ho thlak mai ka tuma ma se ma chuan a phal tat lo ina nangma chawini riaka a kho har thlak mai mai alom ba ka hei puite ate an ho sia min ria puile phut mai ro a titlata keipo chuan ka hnia lui du tabik lo eng mo soin kan ti a chutia kan ti na a chuan ma chuan apa thi dan chung chang chu a soi chuak le a note kongka kha a in kal chiang siamo amak ka ti hle mai khoya tangin nge misual chu aron lu ta kang ti ringot ka ngai tua kongka a in kal box si chuan lu na tur om awang box si a riu bena lo lu nu khan misual chu la om ve in an ron chim huk nu cheu khan a chuak zo ka ni lo mo le ati a no te chuan ka pa ruang ka wa mu khan hre om ka ti in ka ham hai zo veka thil mu mala hriat po ka nei lo ti in lo changa ke chuan chu tiang chu ani ka ring chi alo ka wa lu don khan kongka a in kala wangin ka kika no te in min ron hona ipa ruang kan wa mu khan no te chu dining chair a thut tirin in chung lama ka chho ngala misual chu tu po ni se khalai bora te a nuwa in chung te an ron chuk nuwa po chua theina hun tu rom lo ke ni colony ho hi apung khom ma sa kha kan ni maya in chunga bi ru sa ron chuak chu ni se kan hre emang ke chu karin dan chuan avocado ku nga tang khuan alona ni karing ber katia engma soizom lovin kan ngoi thap mai mama fa te chu an lo in fiam tapa chung te chu an han thlem le aria zan po alo rei lam le der to dar som le chan ve ve la chuan kan mu a kamut ala chu awak lo wangin PUBG khelin kalamenga dar som pakhat pel nuwa chuan ka ke zona tukver parda phena chuan mi hring hlim thla ka mutatlat mai ka pia luka chuan mama chu amu ve tho na in ani chu atna riku ka amu tui hle ti a hriat khop ka games khel lai po ngai saklo chuan chu hlim thla ka mu chu ka en renga alandana chuan mi pa nge ni inalang makti takin ka en renga chemi alo hian ading char chuti lai chuan mama chu aron khu bora government zok lai chuan mu zui tur om lovin abo ngal mi mai lim thla om na tuk ver pon lama chuan veranda a om lova asang em mai boxi mi hring pa ngai tan han lon ngai na a om lo chu ba ka lo lon thei po ni se parda phena khan ti tur awang viawin ka hria ka ngaya thalova ka hlaude lek to bok nen ka ril ru anuam lo hle ka phone kan en le chu zonin min lo ei hlum dai to chu lo ni in khel chhun zom ta lo chuan ka da a muthil tumin ka puan sin chuan ka in lukhu pa ka har tul ni mai zok hian ka hrele ngal chhun lama ka mu hnem bok nen muthila har khop mai mureng na chu kalo mu hil zui ve mai aniang chu kamu manga wanga ka har chi a khan kamu hil ti ka in hre ve chau kamu mangla chu mak ka ti hle bok kong pui thim rui mai le re em maya hian keima in kalo oma ka hoi kual vela kong sira chuan street light a in tlar phei tuara kong ton na chuan thing buk ading phei vek boka chung thing te chuan chunglama chuan kong pui chu anzar hlia vek bok chutia angai na hremang lo zeta ka hoi kual ruai lai chuan kan ma zo na tang chuan putar pakhat hi aron phei chata
putar ti ila tar chia kan ti ang hi chu ni lo devin ka ria aron nai zela kabula ron thlen hun chu ka ngak hlel tak zetani a chan chu ka omna mun chuan engemoti tak hian min rap tlata are em wangte po anima na aron nai zel chuan a mel po chiang takin ka mu theita a ka in chungpa pari nange kha aloni achala akak raya a ngong chu a thi laya a omdan ang chi khan a in rin kual raya chutia a mel kan mu chiang chu ka thina phudup dup mai ka laulu tuk chu ka tlan cheta chiama ka tlan chakte lul nen ka tlan so thei reng reng lo le ngal ka bularon thleng nai tamaya room em min en chung hian mi doi zepa enga nge ti tura ka cha che kha iti ngam lo engkim I hna ka hril vek to che a tun thlengin ka tharau ha dam nan engma ila tingam lovamo ti in min chu chal ta cher mai soi tu reng reng ka hrelo thinrim tak hian min mel khur renga chuta a thinrim so sang lutuk chu a in sum thei ta bik lovani ang a ke kor ipte chu azena chemte hriam mel em mai tlevar mai hiron phorin kapuma chuan a vit ta shoka kapuma alu zong te chuan ari hroi thei chu vele ka taksa chu azza zoka ka har chiang nge mai ka thlan atla hluama ka rizai kan tlo hlim chuan parina nge mai chu an kitchen cabinet bula chuan ka muthuta ka laulu tuk chu voi khat ka tre thot nge ma se mu zui tur om lovin abo zui le ngal chu tianga mang chia in min ti boi reng mai chu a hreom ka ti hle a ka ti tur ang ka ti zo watanga yani ka dik lo ani point ka mul pho pui mayang ti in thuthluk na ka siama naktu ka police pa kha ka phone ang ti in muthil le tumin ka rizai ka siam tha a ka phone a dar zat en tumin ka met enga wallpaper a chuan putar mit mulian em mai mail tri bai om tak thalak hi alo in set chuni in kan muthut chu ka phuna salutuka ka phone po ka pai lo chawani ranglutukin ka met thim le ngala ka thin phuna salutuk te are deuh hnu chuan muang changin kan met eng le a abo le to engkim mai chu ka boina ani vek mai do na hria in ka thla amuang lo hle to a karil ruwa chuan ka thil hriat ang puan chu vek chu a thaberin ka hreto ti chuan phone chu ka lukham hnuaya da in muthil tumin ka mai mi ching le a darkar chuang fe chu mu hil theilovin ka om ni in ka hria zinga chuan note in minron kai thova riuben harte kapa thattu anman ani ome aron ti chuan phok fe hian ka tho chuak ngala makkati in tunge chu ka ti chuak ngal luai pulian rima fapa zo than moya kha ani ome aron ti chuan makkati lutuk chuan engmo ka ti ho ringot police hovin minron phone anman thu minron hril box si alom atile a ani a in puanga mi ka ti chuan note chuan police hovin an chui chu berto te chuan in puan kheranga yami ati deuh hlar ka hre chuang lo awa cho ve a phu tok hremna pemol ro se ka ti thop sat dik tak chuan ka oi hlol lo karin dan le ka thil ton nen a in rem lo lutuk chu karing lo ve ringot engtia man chuak theinge an ni chu ka hre chak hle bok mama chuan awa hreom ve mole zo than moya ani ang ti rin ngai na ka hrelo hrim aron ti ve boka a hrim a note kapa hian apoi enge a soyang zo than moya chu aron leng lut ve thin ti na mi ati chuan note chuan leng lut ve le zeu thin eng boi na nge an nei ro chu ka hremi lo alo ti a khoite police ho chu kan phone le te ang thil om dan kan zot chiang te ang mama bok chuan na ti a phone manglai chu kan ngai chang thop mai an in biak zo chuan mama chuan anaw mala khan a report ani ome bathroom a khan police ho khan korkil tla an lo mutela chumi korkil le zo than moya kor pakhata korkil chu a in ang chia chu ba ka a korip te a khan kapa are hlum na hrui po khan mu ani ome avara ni a thisen po alakai ni in an soi ma se ama chuan ka ti lo ti in ala tang ve tranga antia police ho kha chuan fin fiana kan nei tha thova ama in puan tir kher kan ma mo chuang lowati ti vela soilai chuan hrui ka kol kha ka hre chuak le zok mai tuna an hrui soinen khan a in ang chi a
ma se tanbun na nu om engma ka musi lo police hovinan man chu tual thatu dik takani coloring ve thei tlat lo hunaliama no dei pa thatu an man thu po Mizoram athang chuak le hle to mai ma se kamang chia te chuan min laki an san thei me ulova chu chuan ka ngai ati thalo reng bok thakhat lai aliam nu chuan ma mate chung kwa po an in lama an ho ve ta a no dei po ama chawina om zui ta ni makti deuh ka nei mi lu sun te chu an nun te angwaya an lungleng te po an trap fo thina ni nga ya ani ero chu lu sun wanga hreom ti mela put om po ka hrelo taka athi lim kha chuan hreom ati ve vi wani kha ma se hetiang em pa te sun la lap phi a om thei nga ya ni ti no te atang hian ka hre ve chia complete lockdown po phelani to a ma se Mizoram chu kan la in khar khip na sakhop mai tum khat chu in rin ni tu ka LLTF lamin veng chung mi puite tan bazar hun an ruwa mana construction lam chu dar sari atanga dariat in kara bazar turani keipo mamo ka nga to ma wangin bazar tur chuan ka chuak ve a ka bazar ho chuan no te in chunga malalu chia ka hmu a rin hlelna lian tak ka nei ngal ringot ma khale chen zong a khan in kong ngai lo le in nel om po in an om si lova tu na taka aleng lut ve te tlat chu makkati deuh chuan kong ka bulading pa chuan an thom ka ngai thla a no dei room lama chuan an in chai nui har ti chu an thoma tangin ka hre thei chu chuan ka ngai ati thalo hle a an ni pahni chuan engemaw tak ze bruk an nei ka ring ngal ringot a engama ma a va phok ngal ringot chu tha ka ti lo wangin lut talo chuan ka in lama ka chuk thlata jok ma se karil ru chuan en thlak deuh ringan ngai ani hi ti chu ka ngai tua no te I me chenun thatak ni aka hriat po kha a lo kholo ve hle ani ti ka ring ngal mi bok parin heng thil in thup zong hi ka hai chuak vekang a ko top thleng ra tin ka zui bokang sakei bak nei ril tramin asa se tur fim khur taka ave ang hian kan ve tak takange ti in kanui saka ril ruti thoven nan ti in ka ngai em matil dai ka bia a ani biak hi chuan a hadam thak song hian ka hrethin in chunga chuan thil ridot ka hria a no te chunga chuan thil thalo tak a thlengang ti hlau takin thom chu ka ngai thla a are le wang mai engemaw an thlau vel mai ani ka ring deuh na a ka ngaiero a thazan to lo chhun lama ti tur om lo boka eirong bol a man mo thak chuang lo ti in no te in alu tumin ka chowa an lo om du na ni po in engemaw chuan lam ka siam mayang ka tiril ru a no te chu karin hlel li satel ve ni ma se a chunga thil thalo taka thlengang ti ka hlau tho si chu wanga han ngai ren tur po ka ni reng ani varanda ka han thlen chuan kong ka puibul maya tong thom ka hriata wangin thom dim takin ka ngai thla chianga no te chuan mal min man chua kang ti ka hlau chu ba ka karil ru anuam theilo ati ri ka hriat chuan ka phone ka phor wat huache pa lutin voice record chu ka met ngala no te bok chuan in hnuai pa riu bena khuan engemaw tak hriat ruk anei tlatin ka hrele ngal tual thatu mana in ngai to ma se thil diklo a om ti an hriat chuan min la ron chui zui thowang atia mala chuan lau thong su engma thleng lowang ka an man to a fin fiana nen engkima in milveka police hopo fin fiana a om tha a ama a in puan khera ngai lo anti kha khutiang riu benate mai atul chuan ipa ang khan kan da tha anga ani mai alom nu thup dan te chu kan thiam khop khamo ati vele thunga no te chuan ma se tunge kan pu le ta kang I Uber an mandai to boxia alo ti a oki chuak le athil soidana meiche om nem jok na chu a hlau thongin aril ru anuam lo hle ti a hriat police pa phone number kha whatsapp a met chuakin voice record na button chu ka met reng kha ania ka thla rualin a in sen ngal chutia ka phone ka envel lai chuan kong ka chu aron in hong thuta ka in sa seng man talo mala chuan mela min lo ngai thlareng amo ti in min ron man thuta in chunga chuan min potlut ngala
keila mi chemuang chi kalo ni kher nen ka in ring man meu lovani e kan lu rual chuan no te chuan kongka akal ngal mi bok nangni pahnih wang hian mo parina kha lo thi a inwa hanten om vele mi hring po in ni nek lo hi a ramsa tluk lekin ni hi kati ve chhar chhara mi chefel le nu nem ni akalo hriatin apa an that du mai chu makkati in karil ru a hre om hle chhunzom le tur